ole vuin chu e thil rin siam le to na chumi ma chuanin viewer te subscriber te ne no lom thu ka shil du che o a chumi wang chuan video hi rin siama e rong ka bol shim hian ke ma hi ka lang thei lo ni chu chan chu e kani rong bol na kani rong bol na mun hi a chep em maya e chu ka hi du thu sa mani lawa e chu mi wang chuanin camera pu ahung na tur lo chung khan ka siam rem ve a ke ma hian ka te vek ani chuan chu mi wang chuanin ke ma tak hi ka run lang the lawa e ka hrian te ka mel hriat te ho te hianin nangma hi i run lang ngai si lawa i video hi a ena hre om em ei te hi an rin ti siama ma se chumi wang chuan he ti hanin video hren hian ka rin siam ani a nakina chuan e rong ka bol le hun phei chuan ka lang le to don no ni chuan e rong bol hi ka tui em meya ka thiam chu ka ti lawa ma se e ka thil ti shim hi chu ka thil ti tur shim hi chu he ka trăng về thiên anh ấy cái mà hiện mua ka trăng top ka chung te ta na thil ka siam rang rang hi chu a tui the ang ber tu hian ka siam thin ni chumi wang chuan nu tan le nu ni nai mek te tan le nu ron ni tur te tan po mi chia hi kan poi mo em e rong bol chung changa te po hian ka ve thin ani chu mi wang chuan hi mi video ti he siam kan ni a mi zong tan chuan mal suam ni kan ni vek don lawa ma se mi pakhat tan lina an lo jok pui ve ni theina na siam kan ni a chunga chuan mi hriat thiam na te hi ka nge chu chuan trong chung chang a po khan ke ma hi ma ra kan ni a mi zo trong in i lo ron ti ro mi zo trong i ti chuan in subscriber po inga don tu an ti ni ma se hei mani trong man than mo ke mani trong i kan man thana wang hianin ti me yang e mun Mizoram po na kan omta a chumi a cho in chung phura po ni se ke mani tong veki kan manga kan fa te ho te po i vai tong te sa tong te chu han thiam tho ma sing kan tong hi kan mang na se em ma chumi wang chuanin i he mizo ma ni ilangin mani trong man a reng chunga hei mizo trong han man de te kha ke ma hian ka lo nge mizo trong thiam lo ba ka khan ka in thla sung ani chu mi wang chuan trong mizo trong ti he kan thiam lo em ma ka thiam lo chu mi a chuanin trong kam hi ka thiam lo ni chu mo mi trong kam te han thiam lo mi zo trong a han sei le te po kha a shom ka ti a ke ma hian chu mi wang chuanin ka ron he video chen khata phe chuanin mi zo trong hi hianin ti ro an ti a heta kan thian te vai ho ti subscriber hi ka nga ka nga let tuk lo nangin I kan chian te ho te min subscribe ve te kan box ya chumi wang chuanin hei vai ho hianin vai tong in ti ro sa tong in ti ro an ti a ma se mani tong nge ya han siam kha mizo tong chuanin in siam an tam em a mani tong hian ka han siam ve mai te nge ka te ka siam ma se nge rem cha na zo kin mo a the chuanin tong ni mang kan ni a tong mizo tong pon ka ron siam a chuanin mara trong point ka ron siam ang khanin in mi hriat thiam na kha ka ngen cheu a inga nge mizo trong kan ke mani lam po inga nge mizo trong I lo man min ti lo ula chuanin inga nge mara trong man min ron ti lo ula ka rem cha hun kha
กระมังไม่ตัวนะตัวจวนนี้อินเมชเทียมนะกันเองที่จะมีกี่มากระลันขาดมาว่ากินเฮ้ยวิดีโอเฮ้ยกระนเสียมาจวนนี้เฮ้ยวิดีโอมาหันมานี่เจ้าหันจงบอลบอลเฮ้ยจงบอลบอลอันจีดีเทียมโลเวตักเฮ้ยกันจงเฮ้ยกันเทียมโลtrong cầm hi cái thiếm nấu trong cái thiếm nấu tí trong cầm hi cái thiếm nấu em hay in share thiếm na cái nhện chứ anh ấy cho nên không in mình là subscribe đầu tiên mình đi chọn please mình no subscribe sắc ram từ những cái nhện chứ invite chúng ta làm thôi cái gì chứ cho nên hey cùng thar te kan chuang kai to cùng thar hi nang ma ni I chung kwa tan khan mal som na indon kum lo ni theu ro se ti hi kan du sak chu I vin ni him tak le lom tak in man chu ka be se boka bye bye de ka lo me